Thirtute in zavaiin chibai vek ule. Awle tun tum chu hmahnia ka thil record zawh fel vek tawh mahse ka edit tak si loh. Zirtirtu pakhatin a zirlai naupang pakhat a hrem hnu lawk a, thihna hial thleng zui ta, internet lama viral ta chungchang kha ka rawn ti chhuak ve thung dawn a. Sawi tawh angin a rawn viral tirh khanin ka buaipui nghal a ka record nghal a, mahse ka edit zui ta mai si lova. Mahse ka tlai chhe viau lo tura ngai la thlirtute min lo hrethiam ula, min lo ngaihthlak sak ve leh hram hram dawn nia. He thil hi Maharashtra state chhunga thil thleng niin November thla a thil thleng tawh kha a ni a. Vasai Sri High School a thil thleng niin class six zirlai naupang pakhat kum 12 a upa Kejoli chu hmanhmawh takin school tan dar rik hmaah sikul thlen ve hman hram tumin school lam chu a pan ve vang vang a. Mahse minute 10 velin a tlai ta tho a ni. Amah chauh ni lovin zirlai dangte pawh tlai an awm nual a. Tichuan an zirtirtu pakhat chuanin Darik hma a thleng ve hman lo zirlai naupangte chu hrem vekin an school bag ah lai rit tak ak chung chuanin sit up vawi za lai mai a tih luih tir vek a. A pawl sang deuh ho leh upa deuh ho chuanin harsa tak chungin vawi za chu an ti tling thei hram a. Mahse, school bag rit tak ak chunga hmanhmawh taka school lam pana thleng ve chauh Kajoli chuanin vawi za lai mai sit up han tih nghal mai chu a harsat hle a, a la hah bawk nen. Mahse an zirtirtu nu chuanin a hrethiam duh hauh lova, hah viau pawh ni se vawi za tih tlin tir ngei a tum a. Chawlh pawh chawlh tir duh lovin hau pahin Kajoli chu vawi za sit up a tih luih tir ta tho a ni. Zirlai naupang dangte sawi zui dan chuanin Kajoli chu a chau hle a, a ti thei tawh lo tiin an zirtirtu nu bulah pawh chuan a sawi a. Mahse an zirtirtu nu chuanin a hau zel zawk a, a tih chhunzawm tir zel tho a ni an ti. Kajoli chu naupang hrisel lo tak mai a ni ve hrim hrim a. Damlohna avangin leh a hriselna a pan avangin school pawh a chawl zing viau tiin an sawi bawk a. Thla khat dawn vel lai mai chu school a chawl a. Kum 12 leka upa a la ni a, a tan chuanin school bag rit tak ak chunga vawi za zet mai sit up han tih chu a harsa khawp ang le. Mahse, an zirtirtu nu in la strict tak chuanin a tih luih tir tlat mai si a. Chutia vawi za lai mai sit up a tih zawh hnu chuanin a thaw lak chu a buai chho nghal a. A hnung zang te chu na a ti em em bawk a, an zirtirtu nu bulah pawh chuan a sawi ngei. A khua te pawh a sik zui bawk a ni awm e. A taksa chu a rawn na chho telh telh mai si a. Mahse a la hah rih vang mai mai a nih ringin Kajoli chu an haw tir lem lo va, nileng thakin nuam sam lo chungin school ah chuanin hun a hmang zui ve ta reng mai a ni. Mahse le, inna a haw hnuah pawh a taksa na te chu a reh chuang lo va, a thaw lak pawh a la pangngai thei lo. A na te chu a zual chho zel emaw tih mai tur zawk a ni a, ngai a awh thei ta miah lo mai a. Tichuan, a chhungte chuanin an zirtirtu nuin a hrem dan te an han hriat hnu chuan Kajoli chu damdawiinah an hruai nghal vat a, an rin aiin a lo serious daih leh nghal. Doctor chuanin a dinhmun a tha lo tiin a lo sawi a, Mumbai-a JJ Hospital pan turin a lo hrilh nghal a. JJ Hospital-ah chuanin a tul ang angin treatment an lakpui nghal a, Kajoli chu an lo admit nghal. Mahse, kar khat vel chauh an enkawl hman tihah Kajol chu a thi ta a ni. Kajoli chhungte chuanin an fanu thihna mawhphurtu chu vawi za lai mai sit up lo tih luih tirtu an zirtirtu nu chu a ni an ti a, a lakah thubuai an theh lut reng bawk a. Police te pawhin an zirtirtu nu chu manin a hna a chan zui bawk a ni. Naupangte chu an hrem theih tak meuh mai a, mahse zirtirtute pawh naupangte an hrem danah chin tawk an hre ve tur a ni, chu chu an mawhphurhna ve a ni tiin Kajoli chhungte chuan an sawi a. An zirtirtu nu lakah hian an thinrim em em mai a ni. Kajoli chu naupang mai a la ni a, naupang hrisel lo tak a ni tih pawh an zirtirtute chuan an hriatpui vek a. Chuti chung pawha hriatthiamna chhe te tal pawh lantir eih lova, naupang taksa in a zawh loh tur thleng thleng a han hrem mai chu a nun rawn thlak hle a ni tiin an sawi zui bawk a. Zirtirtu a nihna hmang tangkaiin a zirlaite chungah a nun rawnna a lan chhuah tir a nih hi an ti. Ka viewers te zingah leh he video ngaithla mek tute zingah pawh hianin zirtirtu ni lai mek te pawh in awm nual ka ring a, he thil thlengah hian eng nge in ngaih ve dan le? In sawi duh te comment section lamah in lo tarlang ve dawn nia. Zirtirtute tan pawh naupang kan hrem dan kawngah fimkhur a lo ngai ta hle mai a, a tul a nih chuanin naupangte chu hrem an phu ngei a, mahse mi kan hrem dan kawngah pawh chin tawk kan hriat a lo pawimawh zia kan hriat tharna te pawh ni se, A chhan chu zirtirtuten naupang an hrem hnua thihna thleng zui ta sawi tur a awm chho ta zel mai a ni. Video ka post tawh zinga pakhatah zirtirtu pakhatin a zirlai naupang a hrem dan rapthlak tak chungchang internet lama viral zui ta ka rawn sawi zuai tawh a, lo la ngaithla lo te in lo awm takin tin tuna ka rawn sawi te nen pawh hian a inzul ang reng bawk a, han sawi thar leh zuai ila. Mumbai a thil thleng kha a ni a July thla vel ami tawh kha a ni. Class three zirlai naupang kum riata upa Mohammed Hamza Khan chuanin school ban veleh an school zirtirtu nu tho hnenah tuition a kal thin a. Mahse ni khat chu Mohammed chap bang thei lo chu an zirtirtu nu chuanin a chhungte a call sak a, A chap reng mai a, lo hruai haw mai teh u, a ti a ni. Mohammed-a u hmeichhia chuanin a hruai haw tawp mai a, in an thlen tawh hnuah pawh a la chap bang thei ta chuang lo. A kut chu na a ti em em mai a, an han en chian sak chiah mai chu a lo sen hlur tawh mai a, a lo durh nasa hle a ni. A chah ban hnuah chuanin a chhungte bulah a chahna chhan leh a kut durhna chhan te chu a sawi fiah ta a, an zirtirtu nuin Batiin a lo hliau sak chu niin a pa chu a thinrim ta hle mai a, an zirtirtu nu inah chuanin a kal nghal a, a vin ta hrep mai a. An zirtirtu nu lah chuanin zam hauh lovin a hawrawp a chhe lutuk a ka lo hliau sak a nih kha a ti a, a pa chu a thinrim leh zual. A hawrawp a lo chhiat deuh bik avang mai a, naupang kum riat mi lek chu tiang em em a na a lo hrem duh mai chu rapthlak a ti hle a ni. An zirtirtu nu lakah thubuai a thei lut nghal hmak mai a, police te pawhin an man nghal bawk a, tin a hnathawhna atangin an ban nghal bawk a ni. Thihna em chu thleng ve kher lo mahse inhrem dan rapthlak tak mai a ni a, an sawi dan chuanin naupang kut chuanin ngai a awh thei tawh kher lo maithei an la ti ta deuh deuh va, a durh satliah mai lova a vung luk mai a, hnai a la nasa em em mai bawk a ni an ti. A thlalak pawh hmuh a nuam chiah lo bawk a, tih blur loh chuanin post ngam pawh a ni lova, min lo hrethiam hram mai dawn nia. Tin kumin November thla vek khanin Madhya Pradesh-ah Class 11 zirlai hmeichhe pakhat pawh an zirtirtu pa in a tih thin dan leh a hrem thin dan avangin a rilru a na tak zet tawh a, a ning tawh lutuk chu a intihlum tawp mai a ni. Mahse a intihlum hmain paper-ah thil a lo ziak thla teuh mai a. A thil ziah chuanin an zirtirtu pa chuanin hun engemaw chen chhung chu tenawm zawngin a taksa khawihsak thut thut a lo hrat thin hle a. Chhan ho te te avangin na tak takin a lo hrem fo thin a ni. Pen hmawr zum lam te chuanin a kut tang te chu a lo chhun sak vak thin a ni awm e. Tin, a hrem dan mak sak tak tak leh na tak tak thin te chu a hrehawm a ti thei hle a. Innghaisak na a ni tiin a ziak ngei bawk a. Chhan em em pawh awm lovin a ko chhuak thin a, a hrem leh ringawt thin a ni. Tin, an zirtirtu pa chuanin i kut a vawt a nih hi tih pah tein a kut te a ban te chu a chul sak thin a ni awm a. Mawi lo takin a taksa han inchik tir te chu a lo ching thin a ni. An zirtirtu pa in a tih thin dan te chu midang bulah pawh a sawi chhuak ngei a. Mahse zirtirtu zawk na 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 leh puitling zawk na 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 chu miin an lo than zel mai si a. Hrem a ngai a ka hrem a nih kha tiin an zirtirtu pa lah chu a lo insawi fiah zel mai bawk si. Tichuan class 11 zirlai chu a beidawng tawh hle a, a ning tawh tak zet a, a tawp thei dawn lovin a hria a, a inawkhlum te tawp mai a ni. A thih hnuah chuan an zirtirtu pa chu thu zawhfiah turin police ten an hruai a, a hna atangin an suspend ta bawk a ni. Awla thlirtute sawi duh in ngaih ka ring comment section lamah in lo sawi leh dawn nia, tun atan chuan han duh tawk leh phawt mai ila, video ka post tur nen min lo ngaichang leh theuh dawn nia.